say it. Never let go. Canadian Ramchung Ramhnuai pilril taka hian phir unaw Samuel le Nolan te chu annu Juni ho chuan chengin uivel tak mai koda chu an koltel boka nu ber chuan afa te bula chuan Hlauhawm tak mai ivilan ti chuan khovel pum pui mai chu a hne to thu le civilization zong po atop to thu chu hrilin chuwang chuan Ramhnuai pilril taka an ina chuan an chen thu chu alo hrila an chen na in le a che vela te chuan chung Hlauhawm laka tanga veng thei tu tur thilker symbol rang te chu a om thluah mai boka chu Hlauhawm evil chu rule anga zia nein adu ang mel pu in ain siam danglam thei ani nitin mai chuan an pathum chuan tong trai in sul lakata veng him tur chuan an dil thina chu Hlauhawm evil an ti chuan a khoi fu ni chuan thil sual takati tir thei don ani chu Hlauhawm chu anu chau chuan mu thei ma se anu thu soi chu a bawa bang om lovin an oi em thawani tu khat chu jingma taka hian Ramhnuai ru ro pakhat chu ron che in ring tak hian a ron awa van nei thlak takin chu thil chu mumang mai alo nia chu thil chuan ti harin muji to lo chuan tong train polama chuna chuaka chutia pona azuk chu lai chuan rumri hi hre in kha Hlauhawm ivilan ti khan apa le manga chuan ron changin akut chuan alo bana ma se ngai sak du lo chuan in chung lama chuan alut le ta zo kani jingkwa lo war chuan anu chuan fa te pani chu kai thovin Samuel chuan pusak chu ti in Nolan chu ke hian dar hi an drone beta achan chu Nolan hi zan lama a tho at fo thin wangani tuk chuan an ei lai chuan Nolan chuan an ui koda chu a choi lai chu pe ve in Samuel chu alo lom lo hle maya chutia tuk chun te an ei khamta ka chuan an thil ei le zel tur te zong tur chuan ramwak tur chuan anin pei ta ni chutian chu ma chuan Hlauhawm evil lakatan him theinan chuan tong trai ho na chu an han nei le a an konga theu chuan hrui chu hlingin chu hrui chuan he Hlauhawm evil lakata hi a veng thei don ani huisil pakhat theu chu kengin harsat na an tok palani chuan chu hamrik chu ham mai turani chutiang kalhran ma chuan nu ber juni chuan afa te bula chuan danan zam an zom tlat tur chu han hril non le in hrui chu an lifeline an nu na hnara ni wangin an phel reng turani lo ti chuan a hril non le a chu hrui chu in foundation a chuan nget taka thlun ania heng thil zong hi juni pa pu ber chuan anu puitan chuan alo ti vek hi alo nia an ui koda po chu rang tak chuan sajupui zong tur chuan atlan chu ngala an ni pathum po chu kalrang vekin nu ber juni chuan apa anga ron in lar kha mule in chu thil chuan afa te chu kaltir mai tur chuan alo tia ma se ani chuan enga ma chuan angai du lo thunga leya chuan anu le pa thalak chu mu in han toi fai thuak tokin thingkunga chuan atara Samuel chuan thelhei hi mu in asero kher chuan a perthla a leya chuan utrok te le pangang te chu lo omin chung te chu a eya Nolan chu thingkunga chuan lonin savatui hi a han muwa ma se akeu na vek hi alo nia chutia leya chukle chuan savatui pakhat hi leya chuan azuk muwa laktuma akal mek lai chuan a hrui chuan atlin tatlat lo savatui chu charnga ya du wang chuan akonga hrui hlin na chu phel chu atuma chuti lai tak chuan Samuel kha lo kalin akong hlin na hrui chu phel lo tur chuan a ron tia chu savatui chu evil Hlauhawm khan a thlem tum na mai ani thei ti chuan alo hrila ui tak chung chuan ang kalsan du na hetiang kaldun mek lai hian Nolan chuan Samuelan kanui min hmangai zo ka tiri ni om tak hi hria engthil moi soitia Nolan an zo la chuan engthil ma soi lo thu chuan alo chang boxi alalung oi chi alo chuan Samuel in hlina hrui chu rapin Samuel chu thanglama chuan atla a hrui la chu alo la phel dei zui thingbula chuan a kerek chu na takin azuk in kara Nolan chuan hamrik chu rang tak chuan hamin anu chu a ko ngal chu la Samuel la chuan thingbuk kar tanga engthilemuni ron che hi mu in a hlau hle meya Nolan chuan a una pa chu a che theilawani ti hre in ain phor na hrui chu phelin Samuel a pui tur chuan atlan thlanga la juni po chuan a fa paten harsan nan tokani ti hre in manmo tak chuan a ron tlan nga la a hrui chuan tlin china nei wangin ani po chuan
ako ngay hlin na chu phelin afate lampang pan chuan manmo tak chuan atlan zela anu angai insiam thil hlauhawm chu rap zet mai hian aron vak chawa chu thilina afate a khoi ma chuan nu ber chu ron thlengin nolena hrui chuan afate pahnih nen chuan anin phuar khoma chu thil rap zet mai chu an bula chuan ron thleng chawin rulei anga a lei sei tak mai te chu ron chu in a hnim dun maya ma se hruia in phuar tlata wang chuan eng tin ma chuan ati theilo thunga juni chuan a thil hmu chu a hlau hle maya afate chuan eng thil ma mu theilo ma se a hlau em awang chuan an lo hlau ve em mai boka chu thil hlauhawm kalbo hnu chuan in lama chuan an leta an ui kuda po kha alo le dei to hi alo nia nu ber chuan chuata thingphek chu nem tur le tongtrai thu cham chu cham tur chuan atia an cham zo hnu chuan eng tin ma an lova zia chu kha thil hlauhawm khan a khoi lo ti na ni ani hlina hrui an phelawang chuan an pahnih chuan havin samuela ke chu atuam sak boka ponlama hrui a siam that lai chuan anu kha aron lang leya zanriang ki lai chuan anu thil ton chungchang chu afate pahnih chu hetiang hian a hrila rungkha chu kha thil hlauhawm evil kha nopang angarun insiamin tranpuina chu aron nge na chu nopang chu thingkara hian a ke tanga ni engemaw zat mai tranpui tu tur ngenin a au chiam maya rungkha chu a au thom chu a re tamak maya anuina ve an chuan nopang ozong alo ni tlat lo thina rei to ti hriat tak mai ruang cheto tak mai pakhat hi alo om thu chu afate chu a hrila anu chu thil hlauhawm mel thlak danglam thei khan a thlem ngei thu le chu thlem na thanga chuan a o lo thu chu a hrila afate pahnih chu engti kong zong ma anin hlin na hrui chu phel to lo tur chuan a fui zui boka zana lo ni chuan anu chuan afate pahnih chu selar chunga hian a khunga chu bom chunga anin khung chuan an taksa le an thlarau chu ati thiang hlim thei ni in an ngai ani mutura an khum lamang kal hnu chuan nolen chuan banga hian thil lem danglam tak mai hi ziaka nolen chuan samuela hena chuan ain phorna hrui a phel khan thil hlauhawm eng thilamani taka hmu em ti chuan a zota ani chuan engma hmu lo thu chuan a lo changa eng thil danglam ma an hmu lo ve ta ka chuan nolan a ngei tu na chu ati thui hle ni ka thil hlauhawm khan lo khoi tang se anuin api le pute atiang khan an chunga ti vengem ti chuan samuela hena chuan a zota samuela chuan nolen atong dan chu adu chi lo ni turani anu chuan engdot ma a hril lawang ti chuan a lo chang thunga heti lai hian juni pon lama hian aw hriat than tak mai a pasal o chu a hretlat maya he thil hlauhawm hian a voi khat na tan a pasal ang chuan arun in siamani afa ta chu ron hmu dilin afa ta ma khuwa chu angai lo ti chuan a ron soya a o te chu ron danglamin hlauhawm tak chuan ron tong ma se enga ma chuan angai lawa in chung lama chuan a luta riltramin in la thidon ti chuan a ron soya chuta chuan an ding deuh deta ma se enga ma chuan angai du chuang lawani nolan le nu chuan greenhouse an ei tur chin chu an ena chung thlai na te chu an voin an lo waisul maya thlasik khowat tak chuan an thlai te chu ti chezawin ransa te chu a bo boka chu chuan ei tur chu ati wang hle ni nolan chuan anu hne na chuan khovel hlui a hriat thin dan te chu zotin mi daman la om vengem ti chuan a zota anu chuan chana mumal takpo chu pelo chuan he in hi an himna chuan ani ti chuan alo changa nengamo zata liam le hnu chuan an ei tur da that sa te chu an ei zo ti tamaya atop lama phei chuan alupum khat chau in phel changte an nei chauta zeu maya zan khat chu thla en zan hian hla hi playin anu fathum chuan an lama juni chu imbuala heti lai hian nolen chu abul loka hian aron dinga an biak po chuan a chang mai lo anu chuan a tho a ni ti hria in a khuma chuan a hroi phaya a ke dar tron kha alo tla dei mai hi alo nia a ke a chuan dar chu tron betin engtin nge lo tlak thei ti chuan a ngai tua a tuk lama chuan juni chu ei tu zong tu chuan ramhnuai lama chuan a che chuaka savathom hi hria in avakal hnai chu a fapa nolen a chu sava chuan a lo eya nolen a chu ron hoin a hlau lu tuk chu thing phe na chu na bi ruwa a tak ani lo ti chuan ai hnem mol mai ani ava bi le dek chuan nolen a chu lo to lova sava chi chu a lo to ni ti chuan rang tak chuan a crossbow chuan ka tum chuan atina chuti lai tak chuan nolen a bok chu ron in lar le in
chu sawa chu aka thel pha ta ni a thin rim lutuk le a beidong lutuk chu Ramhnuai a chuan ring tak chuna awa ti ngai na dang to hek lo le thingpil chu la in zanria tan chuan a hon taringot mai ani chutia zanria tana thingpil an ei lai chuan a pasal kha pon lama hian alo lang le a pasalina fa te future tur angai tu lo tia hril lai te chu a ril ruwa chuan a ron thar non le on maya atuk le lama chuan an pathum chuan thingpil chu an la nolan hian heti lai hian thomdang lam tak mai hi hre in a hoi kula an hoi le chuan a chung ta tu ma a muto tlat lo chu vele a imphon na hrui chu eng thilemuni hian rot potin Ramhnuai a chuan a tol ta hon maya a imphon na hrui chu tui chun chu chung atang hian rul ang tak mai thil Hlauhawm evil khan alo pot chu ni in an har chuak chu pona hian alo ding reng mai hi alo niya a tho a chu pona hian alo kala lo ni anu chu rang taka run tlanin in chunga chu na hroi luta chu chu khoya tong trai thu cham chu soi tur chu na tia selar chunga chu na khung boka a thin rim ema wang chuan a zuna chua po chuan hondu lovin nolan chuan zun chu a che pha hialani a taksa le tharau chu a thiang hlim ma lo chuan lak chu tum lo thu chu hrilin engmo chen nuwa chuan nolan chu la chuka nolan chuan samuel hne na chuan an in chu an chu sana ngai ni ti chu na hrila an pahnia an tang du na ni chuan Thil Hlauhawm evil chu an pumpel thei arin thu chu hrila ei tur tam takan hmu hnuwa anu hne na chuan an le mei tur thu chu a soitel boka an ta na thil thatur anu chuan angai tu thiam to lo ni in nolan chuan angaya ma se samuel chuan angai dan chu a trom pui chi lovani juni chuan amut na tang chuan a fa te panhi in biak na chu lo hre ve deuh re ruain alo mang phana atuk le lama chuan juni chuan box lui to tak mai pakhat hi ron phorin polaroid camera hi ron phorin an chung ko thalak mang chuan a man dan vel chu an hril fia chu thalak na chuan voi khat chi alak thei to na wangin hun poimo bia ka tan chau alo la khe ka anu chuan soi chun zom zelin ei turan nei to lo wangin koda chu an ei mai angai tur thu chu aron soi chu ka an mani poin ei turan nei to lo laya ui ei le zel tur pek turan nei lo thu te chu a fa te chu hrilin an ui chu au pato hrim bok ti chuan an suya nolan chuan anu tu soi chu alo pom lo na samaya an chung ko jingami angchia an enani wangin chung ko member tha chu solian takani ti chuan a suya vot chu hanla in samuel alenu chuan ui ei chu an lo rem titlat maya thin rim tak chuan nolan chu pona chuka a ui koda chu khongai takin akwa vong mai ani anu chu rong kalin koda chu greenhouse lama chuan roi luta thil engkima khan kan lo me ti chuan crossbow chuan ka atuma an ka don tak ka chuan an team dawa heti lai hian nolan kha rong kalin a thil hmu thin te chu tak ani lo ti in a imphor na hrui chu aron sat chat tamaya nolan chuan greenhouse kong khar chu kharin thil tak chu hreta ngai ni ti chuan a hrila anu la chu amang angin dar thlang te chu atikeya heti lai tak hian samuel chu anu chan tum chuan ron tlanin nolan nen chuan anin sual chu ani ngal der mai heti anin sual boila hian Thil Hlauhawm zet mai chu anu anga ron in larin ngai tak chuan aron trong khuma an mani chunga ati ang khan a fa te chu ala ei dona ni ti te chuan aron soya atu soi chu a thlen dik lo nan ti in juni chuan dar thlang them chu la in ang honga chuan a in zai ta ni samuel chuan nolan chu alo hne thei hrama ti chuan rang tak chuan greenhouse a chuan tlan lutin anu chu a konga chuan free chuan an hlinga tong try tu cham te chu chamin ma se zia anei thei to tlat lo nolan po chu in thiam lovin anu hrui chuan a konga chuan a in hlinga in lama chuan a let ve ta ni nolan chuan anu su na tan chuan anu hlangai thlak thin chu angai thla a samuel a ve thung chu anu ngai wang chuan ngoi reng chuan khuma chuan a om thunga atuk le lama chuan nolan chuan anu ui koda chu zonga ma se koda chuan alo hlo to wang chuan Ramhnuai lama hian alo bi ru dai mai hi alo niya samuel chu ei turan ei that lo wang chuan dam lova nolan chuan thingpui te chu a siama samuel hian anu bor ala tang khan anu khum chu ala chu san mi lovani eng wanga Ramhnuai tang khan anu chan thei lo wanga ron nui so nge ni tia a zo na chu nolan chuan amu mang mai anyang ti chuan alo changa ani chuan thing chu khoya tong trai thu cham chu soi tura ti in nolan po chuan a soi ve mai boka nolan chuan a una pa chu chana ngai ni ti hria in an free zong chu zom khomin
Ramhnuai hlataka chuna kalta ni rei tak chunga wa hnu chuan kongpui pakhatah hian ava chuak lol maya tranpui tu tur ngen chuan a au chiam chiam maya chana engma a tak lawa chuan in lama chuan beidong tak chuan a le le ta ni chutia in lama a le le hnu chuan haikar pakhat kol hi aron lang lol maya a au thoma hriat thu le puyan ngai chuan a pui thei thu te eitur anei thu te chu hrila ama chu zuya an eitur te chu walak pui tur chuan a soma heti lai tak hian Samuel kha crossbow nen chuan ron chuakin kola chu thil hlauhawm kha ni ti in katum chuan aron wawa kol chuan engbuina ma du lo thu le akal kek tur thu chu soima se Samuel chuan akap lui ta thawani nolen chuan thi chonga lum kol chu a zuya Samuel chuan thil hlauhawmin abum tumna mai ani ti ma se enga ma chuan angai du lova ti chuan zui zelin mun pakata hian kola chu lo tluwa 911 chu alo kol meka ai turken chu nolen chuan chu saktum chuan alo pota lo uin lo tang ve deuh ma se a thi zui ta ni nolen chuan ai turken chu lak sakin in lama chuan a hona puar tak chuan a ei ta ni Samuel chu ei turte chu ei ve tur chu na tia ma se Samuel chuan thil hlauhawm thlem na mai ani chu ringin ei tur chu a ei ve du lova zanlaya chuan aril tram lutuk chu insum zo to lovin Samuel chuan nolena ei turon hon chu a ei ve ta bor bor maya kola bek chung chu chekin wallet chunga chuan kola le fanu thalak hi lo omin a ena flashlight chu la in pona chuan flashlight chuan a in fiama heti lai hian greenhouse lama chuan thom hi hria in thil che hi azuk muwa anu ni om tak hi greenhouse chunga chuan azuk muwa rang tak chuan greenhouse chu hongin anu om angkha alo om tlat lo anu ruang rim cheto tak ti mai lo chu engma alo om lovani heti lai hian Samuel chuan meicha au thom hi hria in a flashlight a awa chhun chu thalaka meicha no pangkha lo nia chu meicha no pang chuan apa zon thu chu hrilin Samuel chuan engma hril lo thu chuan lo chang ma se chu meicha no pang chuan a flashlight ken chu apa ta ni ti chu aron hre nga la Samuel chuan ati palani thu chuan lo changin chu meicha no pang chuan hlavin Ramhnuai lama chuan atlan chi a rang tak chuan Samuel po chuan chu meicha no pang chu a zui nga la chu meicha no pang tlan chia chu a kual zong hian alo tlana a hrui chuan rei taka dei tak lo wangin atang tatlat maya Samuel chuan nolen chu an rin dan chung changa chuan an dik zok ni chuan a hria a chu wang chuan a in tron na hrui chu phelin meichia chu a zui le ta ni ma se rei lawa athil mu wang chuan a ding chot mai chu meicha no pang chu kutam tak nei hian thingkunga chuan alon ta zot zot maya a hlauhawm du khopang le anu kha alo dik zok ani le mai theiani chu thil rap om zet mai chu thingkung sang tak atang chuan Samuel hnung lama chuan aron chuk thla a lei chuan a kut chu ron lekin chu lei chuan a taksa chu ron zo chawin aka chunga chuan alu ta dai mai ani in lama om mek nolen a chuan a unaw pa chu a om lawani ti hria in a zong ngal thoya ain tron a hrui chu potin ma se ama tel to tlat lo atia zon mek lai hian Samuel chuan nolen a chu aron awa an hung lampanga chuan Samuel chu ron lang thutin ain tron a hrui chu aron sa cha saka heti lai tak hian kola motor headlight chu ron engin chu enga chuan Samuel hmaya chuan kha thil hlauhawm evil mel kha a mutlat maya ti chuan hlau thong takin in chung lama chuan atlan luta anu room lama hian thom hi hria in nolen chu a han kala anu khuma chuan Samuel kha alo om reng chu ni in omna lu chung zona la chuan eng thil dume mani hi alo la om zui Samuel chuan nolen a zona po chu a chang to mi lo nolen a chuan Samuel kut chu la in thinga chuan avun nana ti chuan tong trai thu cham chu a chama heti lai tak hian Samuel chuan khum hnuaya chem chu la in a unaw pa chu tha tum chuan a bei tamaya nolen a chuan a unaw pa tha tum na chu rum le lama chuan atlan chiat san thei rama Samuel chuan khum chu kong khara chuan norbetin nolen chu chuak theilo chu na siama Samuel chuan hla chu ring taka play in fireplace a mei chu lakain in chu a hal kai tran tani Samuel chu pon lama chuan chokin in kang mek chu mu nom ti tak chuan a thlira in kang mek po chuan nolena omna po chu kang kai tranin puan chu ti hu in a hmai chu tuama ti chuan tukvera tang chuan a chuaka zong thlata mai lo chuan tukver pakhatah tang chuan in chung lama chuan a lut le ta zoka heti in chung a lo lai hian parda phena tang hian anu chuan a lo awa ma se nolana chuan
anu tak tak ani chu aring thei lawani pon lama ve thung chuan Samuel chuan in kang lang thei tu chuan thalak na la chun chuan a thla chu alawin laka nolen chuan anu chu tlan chiat sanin selar chu honga anu chu arong kal nei vele chuan selar chunga chuan a zuan lu puya chu vele selar kongkhar chu akala nolen chuan anu angarun in lar lem chu ko tlatin anu ina mangai taka in kol thin dan te chu angai tuwa ti chuan anu anga run in lar chu ataksa apian phung tak tak chu ron langin tal chu tum viau ma se nolan chuan nget taka akwa tlata wang chuan atal chuak theilawa ti chuan reilawa akang hlum ta ni engmo chen hnuwa chuan fire department tele paramedic te chu ron thlengin chung no pangkhong itlak tak pahni te chu an ron chan chuaka koda po chuan kongpui atang chuan nolan ate unaw helicoptera an phur mek chu alo zui ve boka nolan chuan Samuel hne na chuan tuna chuan mi te chen na tak taka kan kal to don ti chuan a hrila Samuel chuan kanun min hmangai jok ti zong chuan alo changa anum na thin in kang bang bula chuan Samuel thala khalo omin chuta chuan Samuel ba na hian eng thilemuni hian alo khoi lai hi alo lang theya atop ta